nu dul sa e zau chia chu no apum aron ri ruya dorang hak tu hne na chuan bathroom han avadila ani chuan anei lau thua lau soi tlata solaya so chabi po a omvek so ati po chuan dorang hak tu chuan emergency button mia alo vo le a thinrim zeta tak zet che hian ti hlukin ka ip thleng thei emang chu mo ti in chwa atuma ani hliap theng hil wala le in aron kal chuak chuanga asi hlar hlara apum run rile ruin ding mebin among an hup le ri a ui ha ka kwa chalau don chiang mai ti in among hup chung chuan akal chuanga min kyang hi chuan lau hmule in chutia aron tlana hmu chuan ama mana ron tuma moti in alo tlan chevele chonga tholhop lop chung chuan no aron thlen ma chuan elevator kong khar chu alo met khar mana ani la in aron chukle lang hak man to lo le stairs ha chuan har sa ti chungin a chau chuanga a ti pa in a si chau hlara akal sai chau ngar mai min kyang ila in a in sum pum na tilutuk thom chu shepa in a hlau tol tola ram sakol sham hum thom te po anga ti hle man mo zeta akong ka hontuma pin ko ta melai chuan no a po a omna flora ron thleng chau ve che a ani chuan a hlau to ema wang chuan a pin ko chu ala ti dik thelau zui no ala akut le lama among hupin aron kal phei sei sir na sa to mai si a ip na lama a mai te chu a sen vek to a aron au phei roi ya min kyang ila alau khur lok chum dum ama zial tuma ron in mung phei tup anga achan ber aron thlen phei ma chuan kongka chu a hong thei ta hlau mai lau lu tukin atlan lut nga la no a chuan au roi na in chu ron kalpelin a chen om che a in chu pin code da in lu atuma chung lama alo la in kal zui nu man ho in kongka lo hong ro ati zui zata min kyang hi chuan alo shepa in chen oman ni ti a she ve che a tho hwai mai ma se tumru to ka aron tlan mu kha chuan ngai swal ol ve tak tur chu anya a ek chuang mela khan lung oina reng lang hek lo le no anu chuan in chung lama tang chuan ilo ho to mo tin kongka chu awa honga no a chuan man mo ro ti in a vin tuara anu chuan lo lu ro hey tinge iwa thlan na sa em enge a economy hi thesena mi a ti in a fapa chu alo pot bet chota a fapa din hun chu she ve hek lo le no a chuan anu ku chu pot thla in oi nu lo thu phot te ti in anu chu anom thlu a bathroom chu awa hong rok a apa lo la om kur zui apa hne na chuan kapa lo chuak te ati chial ruana apa la chuan a ek chuak in sum orola ni ti she hek lo le aron chau vela mo alo la ti zui ya azawem ni mela kalbaw ro alo ti anu la chuan tinge ti khan ipa iwati khera alo ti no a chuan nu ek na bel thleng kan nei mathi le a anu la chuan laman hek law inve in swala mi a enge thleng min shil phot te alo la ti no a chuan engma ni law theng hel ro ti tham chuakin bathroom kong khar bok chu wa hong le in apa hne na chuan man mo in lau chuak te ka ti chu ati chial le ruana apa la chuan a min ming vai ruai chu she thiam lavin ti te khani pa hi min en ngamalo long hak ro ichak lawanga la ti ta dewa anu la chuan engthil nge a tinge min shil du mya lawa alo ti ve chen pa ber chu thin rim nu tuka ron chuakin hei ka lo chuake mela enge idua aron ti khura no ala atong thei to law bathroom ma lu avatum chu apa chuan lo pot betin ron chuak te mela ti in a tham chuang noka nu ber chuan lo chela tuma apa bok chuan hei ka ron chwa to hi enge idu chu ni a min khoi du amo min nek ta che mi apa min nek ro ati chula ani la chu meng vai roi in atong thei to law anu la chuan ipa hi ngai dam dil ta che alo ti chula apa la in min nek le ngam si na nge ti na kor oma ala tham chutia an buai lai chuan in sum zau to hek lo le an ku kar phit dual chuan among lampo a phit ve nga la a phit chiang hle anyang a khur ngota a phit zau chu a thu thla nok anu le pa chu shil hai zet in an lo ka hau mai
apa la chuan anar ala len vut vut zui no a chuan nu ti chawin a thiep lu tuk ati a anu chuan a khongai mel kher mai anu chuan a fa pake kor chu asuk saka ama churon kalin nu daro kati kha kuta chu kangai lo aten omasin a ron ti a anu chuan ten om la ve itet lai pon tiang hian ni dai par ka suzia alom ti in anui hakha ka itet lai te po min ti she chwa ka lom pa a ila sha em atet lai a cute thei zia kha ati a an pa chuan cute a atet lai na ra pom zo ka lo ti an nu chuan sotar phun chera la so ati hlakhlaka anu bok chuan ayan thiama biak thu le mingnal deuh deuh a shil thu te mingnal deuh deuh a shil thu te no ati minga phwa saka wanga sheomati thu te a soitiam tiama apa la chuan kan mi apa kha bia bisu ake kora e ka chele angi aron ti khera pacher deuh phun chiar zen mai ni in afa panen chuan anin po te chiam lawanya an nu chuan tinge tiang hian ni lo phun ve chwar man ze a engtik lai po a athim zonga thil thlirin thinrim reng zia su mangai na adon tur anga don thatok lo wanga ni hi kan fa pa adam lo alo ti le a no a chuan nu enge mangai na ka don lo wanga ni na ka thom no te kha su to su na thok tura min lo tlo pu in ni lawa chomela min lo swa hnem thei si pon lam chok ka ei thei maya min ngai to alu tuk zel su ati a apa ron nui lui hakin inu iduatin ingai to ve mel lutuk kamit tu ya lo tla che palom inu hi ngai to tak zen ni la chuan paisa ron dilin nupui nei tur chuan lamin ini lo sang lawang chuan inu ril ru ti ha zwal tur tingin inu pui nei ma ka ra chia engki mi ti boy vek lawang inu lepa min ti za zia hi sha e maron ti a anu chuan khathil kha soi chuak ve zia su u ti a vin tuarin ka thinri min hmudu tak tak mi a ka thinri ma ka hla om zia po in shat ve khati in ati taw sok soka no a chuan pon lama pandaya an pa chuan ka ti pa soidik law ka nei ami ati a an no chuan kan fa pa chunga thil thleng wang hian shom ka ti em ani akhwa a har thin lu tuka a ke kora a ek pha ani hi ti in a tap zoi zoya an pa chuan ti pal ti in va thle matuma no a chu hot ba ta alo lang voina a me cheton nu kha ngai twa chhuaka thinrem fe hian a te chei chuan helaya mi alo om thara ni nge yang ke po nang ang chia a kanya ka hmuwa lo in lan le te ka pot som ve kang che ti ina in shausa a min kiangi alo lang atuk verte chu phui devin na khara gas rim sha in ava check wat parcel koma hongjik jungan apartment building 105 unit 506 limin kiang ti in bel chu pot thla ina pot som veka engkim mai chu a hlau em veka anuna engthil tak thleng to angimo supermarket ngak tu nu po a duty hun zau to in ro sur hnuaya a homeka headphone avo awang chuan mi pakhatin aron zui ti a she mai lawa chupa chuan on tlan pel thutin chunu ma chuan a thom no lip thutin a pistol wai chi chu aron shot tamai ani shil hailu tuk chuan a camera lo met chuak palin thla lo la a chupa chuan aron pana a phone chu ron chu atum tamai ani chuan a hlau hle a min pui ru ti in a au chula noa in bwa zau po ho turina in siam meka min kiangi pon a parcel ruak hau chu aming chuan na alak zo nu chuan pai turin aron choi chhuaka chuti lai chuan ui ching ngar hi a sha a an zuk en kwal nak chuan ui hmul buk chi hi an hnom da na hnuaya chuan a lo om renga kau chhuakin ui chuang ani ringin ka ina ka shwai ho ang chi o ati a ma se ui te chu basement a tlan lut daya min kiangi chuan zuin a zong kwal ruaya hei ui te lo chhuak ro ati chula kar pakhat hnuaya a bok lai chu awa hmu lungai chu ka shwai ho ang che I hu vek ani hi ati molmola chuti lai chuan no a chuan a kar lak chhuah tumin basement a chuan a ron lut ve che a min kiangin alo hmu ve vata awang na niliap nian ngei mai khan a kia thila lawa zui ti awa hmu a
phuba aron la don nge ni a sha in alo hlau hle a amial adang sop the no amial te chu thin rim wangin aron in siam chephei ni in a sha a no a chuan on hu ve vatin engthil nge thleng hi nangbok mo tia ani liap chuan ron kokin khalaya thu chung khan enge itia aron ti khur khura min kyang ila chuan alo hlau na samai tlanchian na lam tur zongin a hoi kwal raya chuta CCTV ma chuan vatlan phein min puiru pui kangai tin ava out twara no ala chuan lo she thiam lo zetin a pharna lama chuan on phei ve in enge a engthil nge thleng ti in CCTV lam chu a thlek he ho a min kyang ila chuan a hlau tula a bul che a car camera chuan alan be se in kara chuan atlan lo na no a chuan engthil nge mo iti le ka kara tang khan chuk vat ro aron ti twara anui te la alo bo ve ngek boka car alarm a ringhal char bok min kyang ila no anaron man hlawin a keleng vakin a out twara no ala in a car chat lawin chugro ka ti chu chukvat ro tia out twarin azwang tora chuta min kyang I chu dingin karma chuan an zwang ta tak maya no ala alo aw ve bok car alarm ri bok anui te la chuan alo bo ve bok an aw chanin anglo cheu bok si ava boy thlak take o anuwa anui te nen chuan an pathum chuan police station a an lo langa khati zong kha part 1 ni le phot se kan channel min lo ngai hlut saka kan valom thin em chuan in like khan min share sak ang thawan ya khongai takin video an tu zong te kha min lo like sak le cheu ula chuan ala subscribe lo te khan min lo subscribe sak ve le cheu don ya